me ni khat kumsang ni som pathum ni in Priti Rathi tan chuan ni puimo tak ani a ani hi kumsom ni pathum mi narila dilia kusani in nurse azer chuak che nge a hemini hian dili pona a chwa tum khatani in achung de laka tanga ombo tora avoi khat kalna tor ani a azamin alungpo aleng lok via maya ma se chu ti rwal chuan alom ril hle thung a chan po an chung ko ta ni chen chha thlak tak ni in khatia nursing azer zo no lo khan Priti chuan Indian Navy noya exam pe ve in vane thlak takin medicala Navy officer ni tor chuan atling ve hlau maya ti chuan hemini hian a in report na tor Mumbai pan mekin heta hian ama maya kalavin apa Amar Singh Rathia Vinod Kumar Dahia apatele anute e Sunita Dahia te po ankal ve boka Delhi a chua san masak berna tor ani awangin achung te hian ankal pui alawni Mumbai pan tor hian rela kaltumin Delhi rail station a chuan Priti te chuan an lo chang taran maya rail po chu a hun taka lo thlengin an chona tor rela chuan an chuang ta ani amai ro chu an rel chona chu a khat ni in asi zong zonga an thut kha vek mai ba ka akar vela chuan mi an khat vek maya chuti lai mekin chu rel khat ma chuan tlangwala no pang tak pakhat mai tuam le lukhum khum lo ombe in rel chunga te chuan a kalkwala achang le bathroom te chu pan sekin chutia akalpa chuan Priti chu a thlir zui le vung zela amai ro chu chutia a dan maksak tak chu Priti chung te chuan lo man thiam batin Priti chu an veng rutarenga ma se engthil emthleng lo chuan zan roni chawin rel chep taka chuang ma se passenger te chu an mu thlode uvek hloma zing alawni chuan chu rel chu rile tanoi noin meini ni aronin her chuaka Priti le achung te chu Bandra station a chok tur ni in rel chuan Bandra chu zing lam dariat le minute nga vela thlengin an pali chuan rel atang chuan an chukta ani te chuan platform atanga chhuana tur zongin Priti pali apate te no pa chu an kal sok soka ma se Priti chu a chau deu awang chuan an hufal deu hleka amai ro chu achung te ama an kal a mo chuan thelawin tum chuan akal chakve ta deu dewa nima sela chutia akal don lai tak chuan Priti chuan tu emo in adara aron khoini na hretatlat mai chu vele a han hoile chuan rel chunga chuang ve thaumi pa pakhat ama lo mel deuh reng tu kha alo ni reng maya chu pa chuan chuta chuan a kut le lama a thil kan chu hongin chu chuan Priti chu thok le khata a theta thuta chu thil tuin Priti a to che chuan na tin out of vaka chutia na tia au thom chu achung te chuan ron sia in alam chu an ron hoi wata chuti lai chuan station a omve dang te po chu ron hoi thup hlomin Priti pali apati a chuan an ron pan ngal wat boka chuti lain Priti taksa chu thil tui chuan alo ina sato in akora kaivel chuan apali apati te po chu akang ve hiala ma se an the dan danin Priti chu kai sun watin rail station master officer chuan shoi ni a chuta chuan nurse kovin an theang angin an boi som hal boka amai ro chu damdo in pangai zoka sun tora ruam man na siam le ni in liam tor zong te po Baba Hospital a da ani a Priti ve thung chu Guru Nanak Hospital a da ani zuita ani rail station a thil thlan dan kha hetiang hi aloni khatia Priti te Bandra station a an chuk che khan mai tuam pa khan Priti te chuk chu zuin kan soita kang khan asitin Priti chu a theta a hetia a the nu hian Priti na tulutuk chu a au chema he au thom hi Samir se ka anti abul nai om chuan ron ria in Priti chu boi som apatum ngala ma se boi som atum na lama chuan asi chu akuta kai ve nge in he thil thlengla hi Samir hian a mu chiang hle a chuta Priti asita beitu chu tleirol mai tuam kha ani ti po hre chiangin a thian te pani Salim le Salman a chu mai tuam chu turin a shilwata ani po in anrol chuan akuta hliam ne chungin mai tuam chu a ve boka ma se reipo anin man mi lo mai tuam chuan fin khalin an man ta der lo maya amai ro chu Samira Salima le Salman te hi he ke sami poimo tak torte anita ani kan soita kang khan Priti pale apate te po chuan hliam an tor ve boka ti chuan anni le Samira chu Baba Hospital a chuan da lutin Priti ero Guru Nanak Hospital a da lu ani a heti la hian Samira hliam hi anat vaklo awangin first aid te pe kani nuwa chwale mai ani a chuti lai mekin police depo amuna thleng to in thil thlendan chu chui an lo tum ve meka
chutia Samira damdoi ina tanga achuak te an ria chuan ani po poi khoina hmuna chuan hruai ni a tin an hne na tang chuan an ria thei omang angte ziaka an chin chha nga zelbaka rail station a an ho tu lam te nen po anin bi pop renga chu mai ni lovin Priti hne na tang po khan police chuan enge motal an ria thei anin be se wangin damdoi in lam an va pan le boka mase Priti hliam chu alonat ema wangin adam do in omna chu lo son le to in Guru Nanak Hospital atang khan masina hospital an lo son to aloni a chuta po chuan police chu wathleng phei vat ma se an tum ang ero chuan ma an la thei ho lo mai a chan por Priti hliam chu alona sat ema wangin a o alo chuak theilawa chu mai ba ka a mai le angong vel chu esi chuan na satakin akang boka a mai ro chu tiang khopa na sa chuan liam tor ma sila Priti chu ain ti cheltla thung wani thlak takin tong chuak theilo ma se police chu a theiang anga puitumin akuta azia thei tur tho zaizira lo shilin pin ne lekha an peka chuan Priti chuan aziak ve tanwala ti chuan he thil thlen nu reilote a hian mun sang sanga Priti be tu man tura police le sarkar norna mi puite chu pungkhom ta loi loin lekha tikingin kong an zo ta mup mup maya hei mai baka police lampo in norna andong na sa hleboka mase chuta china chuan Priti aseta beitu chu hriat an hlatlat mai achan po police hian mi sang sanga tangin thula khomna nei ma se ma hanlak masakdan tur an shilautlat mai ani hetila hian me ni li kum sang ni som pathuma Pavan Kumar inti hian Priti naw tannu ichu ron kolin Priti chinchang bel chu aron zot aloni a ani hi bitek zirlai tanui ne na inhmel hriat an ni a hetia aron biak na hi tanui chuan apa Amar Singh chu shilin ani hian police ne na alo shilvele a chu vele police lam chuan Priti beitu lem kha mit nge ya mutu te soidan zu zuya ziakin chu Priti an hmutira heta hian a hriat laute zotin Priti chuan a lekha chuan hming pathum Satyam Angkur ti le Pavan Kumar ti aron ziak ta a hengba ka hian Priti chuan police in milim an zia an hmutir chu an hming zia pathum zinga mi ani thu aziak boka chuta tang chuan police chuan Pavan Kumara Priti chungtiron kol tu chu an mi rin helbir ni ta shi in an rin dan chuan ani hian Priti chu acid manga bein a hnuwa adam chuak nge atlin talauti aron shedu ani an ring ta bera ti chuan police chuan Pavan Kumara omna chu chuitan ngalin meni som pathum kumsa ni som pathum khan police chuan Pavan Kumara chu Priti be rin hel thil thuwa an manta a hetia man ani hnu hian amo phurtu bera an ngai awangin shemna po ana thei ang bera le ko torin mi puilam chuan ma anlana sata hle a hetila hian Priti chu lo thalo tel telin masina hospital a ringot po voi engma za zai pui atok to a mase atak sa chung khol de chu ni tin a thalo tel mai si hei wang hian doctor de chuan Priti chu Mumbai hospital lama sonzai relin chuta chuan masona chakjok mo be sena awangin adam doin omna chu an son le a hengba ka hian awan doi ema wangin le media lama po alan tamtak ema wangin sarkar lampo in theitop choin Priti dam chwa theinan hian ma an la ta chara chu mai ni lovin doctor thiam po ram chung mun sang sanga tanga cha khomin Priti chu ti dam ngei an tumna sa emema mase an theina zong an chwa chung pon Priti chu ICU wa ventilator nian aladam ve tok chu ani a ti chuan chutia theito pan chwa chung po chuan reitlin talovin a topa chu ni khat kum sa ni som pathum khan a hliam tor lovin aboral ta ani aboral thu a than hnu hian Priti uitu mitam tak te chu pungkhom ngalin an uina mai pi alama achunga thilthleng awanga thinrim ani hloma aboral atanga reilote ya Priti ruang chu postmortem ni in himi hnu hian Delhi ya vuina nei tur ani a mase Priti chungna chuan CBI lamin Priti case chu chui tura an du awangin CBI lam chuan atak sa le achungte atanga an ria du angte an han boi puile a hemi hnu hian Priti ruang chu Delhi ya hon puin vuina program pa ngai tak nei ani a chuta chuan mi pui tam tak pung khomin arwang chu za takin mi tam takin an vuiliam nge a hetia vuiliam ani hnu hian mi pui lam chuan Priti chunga hetiang thlentir tu chu manwat tur le an chunga shrimna le ko torin thunei tu te chu an nor ta che maya
hei wang hian police lampo an lu a hain tuna chuan mi pakhat Pawan Kumar chu an kol mek na a ma se he tlangwal hian poi a khoi nge ani ti fin fiana engma an nei si lo ani ti chuan police chuan an mi man tak Pawan chu poi khoi tu ani ti fin fiana engma an nei thei bik lo awangin engma an ti thei lawa amai ro chu Priti pa Amar Singhan ama a alo chui ve na chuan mei ni hni khan Pawan chu Mumbai ani lo rotaka aum ti lo mu chuakin he thil hi police lamin an han chian nu chuan thil dik zok alo ni tlat maya hei hian police te chet fel tok lo zia le an hna an uluk lo zia atilang chiang hle a hei wang hian Priti pa chuan kot lama a fono chunga poi khoi tu zong chuak turin Mumbai CID chu adil ta a hei hi kot chuan lo pom sakin Priti case chu Mumbai CID kuta aum le ta chu ani a hetia Mumbai CID kuta a om nu hian an mi thiam tile an agent te chuan Priti te in chu thil shel bel nan an wapan tangal wata an in an dab mai ba ka Priti chung tile a thian hnai wai te chu zona an zot vek buka wani thlak takin CID lamin Priti chung tile a thian hnai wai te an kopna hian angkur Pawan ming alo lang le tatlat mai ani hi Priti ti omna bul hnai maya khosa ni in Priti chu adu in alo ngai zong hle thin alo ni a ma se Priti chuan lo ngai sak wak lavin enga ma alo ngai lawa hengba ka hian angkur hian Priti chu in nei puya te hial lo som to in Priti chuan alo hnial zel maya ati ngai na shelo chuan Priti chu aman anei lo chuan achunga engematak alati tur tho in alo vo hial to bok ani heng thu an shat nu hian CID lam chuan angkur chu thu zo fia turin an ko to wata chuta zona sang an zo ba ka me ni khata a omna an zo chuan ani chuan soi chian tur anei tatlat lo maya he mai ni lovin a thil soi chu soi kwalin mumal taka chan tur anei tamia lawa heng ba ka hian thu zo tu te chuan angkura kuta ser la tharlam tak mo in chu ser chu asit kan na ang an ti hle boka chumi chungchang an han zo de chuan angkura chuan chana cheng asoi theilo zel mai si heng thil sang awang hian CID lam chuan poi khoi tu an ngai phata a de chuan January ni som pasari kum sang ni som palia angkura chu Mumbai a thu zo fian nei tura shwai ni lein heta hian CID lam chuan an dop chuak theita hlo maya Priti asita beitu chu ama angkur Pawan ange hi lo ni in CID lam chuan Priti beina a amo phortua an man tangi nge a hetia an man hnu hian damdo in lama medical test nei tir ni in medical test anei hnu hian CID lam chuan thu zo fia turin an la le ngala hemi tum hian angkura chuan thil thlendan chu asoi chuak ta alo ni angkura chuan Priti chu adu thu soin nupuya neyatan po adu hiala ma se Priti chuan anial fi thla thak zel mai sinen aril ru a ha thin ema heba ka hian Priti chuan Indian Navy ya na amuti ashiat nu phei chuan thik na in akhat ani ber chuti line achung te ngei hne na tang po in angkura chuan soisial na le du khoplo na atok nga sa hle boka ani na taka chuan Priti chu athika adu bok ti na ani chu ani la na nei lo ani lain ama hnol tu la in na thatak ane mai don sia chu athinin twar talavin Priti chu ti chiat vek atum taringot mai heti lai hian an chenom khowenga tanga ashia danin Priti de chuan me ni khata Mumbai an kaldon ti sha in chu ashiat nu chuan angkura po chuan ro manna asiam ta a ti chuan Priti ti rel chuan a chuan chong ve in rel chunga khan Priti chu asita thengal mai adua ma se mi pui an tamai ba ka rel chunga chuan Priti chung de kha a hlo wangin a thule phuta amai ro chu Mumbai rail station a khan rimchang mu in ase chu Priti taksa a the thu soita ani hemi nu hian CID lam chuan angkura chu athiam lo ti she to in ama nge po in pong ma se fin fiana an lama mo tlat maya chu thil hau tak tur po ani ome ma se theitup cho in ma anale tamul mul maya ama sabira chuan angkuran asid anei theina zon chho tomin an chui zel na chuan angkura chuan dorkai pakhat Mukesh Barga fanhne na tangin acid chu aleiti an sheta a chu pa hne na chuan angkura chuan betri dor nei anga in soin acid engmo zat ale saktur tho alo shela ma se chu ti anga ale ma chuan a sample tor amamo tho a shrangal boka he dor kai po hian rin hlel na nei lavin angkura chu
asim pulatan acid liter ni chu alo peta alo ni a heta tang hian angkuran acid anei theina chu hriat anita a hemi nu hian police sam chuan angkur omna chu a phone atanga chhuil in meni khazan khan nizamuddin station a omti le ni a Priti in be atoni khan Mumbai rail station a tho omti chian ani le boka hengba ka hian CID te chuan angkur chu poi khoina hmuna om nge ani ti chena turin mita hmutu te kha engemaw zat an kau khoma hemi te singa hian Samir Sekate Salim ale Salman ate po telve in ani chuan angkura hmel an hmu chuan ama nge chu poi khoitu ani thosoin apian hmang mai ba ka khatia Priti acid a the hnu khan atlan chhia an umna lama a hmai tuamna kha tla a chumi hnuwa alo hoile atang chuan anni pathum hian an lo thri chiang man alo ni a anni pathum ba ka hian Pawan Malvia ti po in angkura chu poi khoitu a hmuna a hmu ngei thu a soi ve boka chumai ni lovin angkura chu rela po hmutu an lo om nual hi alo ni a ya chuan police chuan angkura chu Priti be thu boy je sak ta ngalin ko trial po nei wat ani a he trial hi Special City Civil and Session Court Mumbai a nei ani nge heti lai mekin he hmuna angkura shoi ani lai hian nui mel pu hmu ani a hei ba ka hian thoven mel om takin a om bok ani ome de chuan ko chuan trial chu tanin police sam chuan mi ta hmutu mi som thum pasari zet court ma an pho chhuak hiala chungzinga chuan Samir te pathum po kha tilve in hun engemaw chen an trial hnu chuan za chuan angkura chu thiam lo a chantir ta ani angkur pawana hi IPC section zathum pahni le zathum somni paruk bi na hnuaya thiam lo chantir ni in thiturin achung thu rel sak ani a heba ka hian cheng sanga choi tura ti ni bokin India rama esita mi beya wanga thitura achung thu rel voi khatna ani hiala Special Public Prosecutor AM Simala chuan angkura shemna chu thil om tak ani thusoin ache dan chu rap thlak ati thu soi boka tin shemna puang tu just po chuan angkuran Priti a beina hian a hmai a chian sadan chu soin khamini khan Priti kha in mu theise chu sheom ati awanga ain tha du hial arin thu asoi bok angkura hi mirap thlak tak ani a he thilan chana chu zachin thitura achung thu apuan po hian poiti na nei lo ang hiala omin alanui mai maya Priti chungte tan chuan anangoi ngoi ngeyang amai ro chu thiturin achung thu hi Mumbai Session Court a rel ni ma se angkura chuan Mumbai High Court a ngai to thale turin adile a heti lai hian Justice VP Darhatale PD nai ka te chu High Court lama thu nei tu te ni in hun rei tak ngai to le hearing nei ani hnuwa June thla kumsang ni som pakwa khan angkura shemna thitura rel chu dam chunga lungina tang tura thlak ani le ta ani Priti sheom torna le anu le patiri runat na hi poi khoi to thitura achung thu rel sak to dam chunga lungin tang tura thutluk na an siam le na hian ati dam chuangin arin om lo ani